Awle, thlirtu mipui zawng zawng, hei internet people zawng zawng te kha hmasain chibai vek ule. Chibai vek ule. Hei tunah hianin ih kum 2021 HSLC class 10 result kha ih a chhuak a, khata topper kan neih kha ih pakhatna kha kawmna leh zawhna hrang hrang zawhna hun kan nei dawn a ni. A hmasain ih i hming leh i vengte min han hrilh hmasa ta che. Umm ka hming chu Zirsangpuia a ni a, ka pa inah a awm. Ka nu chu ih a leng a ni. Umm chuan a ni leh ih In sikul, i sikul kalna hming. Kan sikul hming chu Saint Emirates Stadium a ni. A le, a lawmawm e. A nuam hle a, sikul tha tak a ni a. Kan sikul chu zirtirtu tha tak tak an awm bawk a ni. Umm. A ni leh i Engtinge kan ko ang che? I maw? Zira min ti rawh. A le. Zira kan ti mai cheng a. I a ni le Zira i result i hriat hlim khan engtin nge i awm i nangmah ah i engtin nge i awm dan kha min han hrilh ta che hmasa ber atan. I maw? I ka thianpa nen lu kan met a maw? Ka thianpa lu ka meh sak lai khan i lo pakhat nai ni an lo ti a chuan ka lawm lutuk a. Chuan Ka hre chiah kha chuan ka lawm lutuk a chuan ka tlan haw nghal nal nal a chuan ka chau lutuk a ka thaw nghal hlawp hlawp a chuan kan inah khan kawngka kha tian tia pawh tur khan mahse tian ka nam lut nghal rawk a chuan ih hei a trek nghal chuai chuai a nih chu chuan ka pa kha amahin inah a lo awm a chuan Ka pa kha te ka pawm nawlh. A ni chu a. Umm. A ni leh i zawhna dangah han kal leh nghal mawp mawp mai ta ila. Aw. I he mi i pakhatna ni tur hianin i Mizoram pumah i chhungte hian an pui tha che em i zirna kawngah hian? Aw. I maw? Min pui tha lutuk lehkha ka zir te hian maw? Tian min lo zirpui ve vek zel a. Chuan E a nih chu. Kan zir ho dual dual zel. Aw. Chuan a rual ten kan sawi ho thin a maw en lo ten. Chuan tia an rawngbâwl pah te i a nu te pawh maw an rawngbâwl pah te ka zir laiin sawi chhuak dap dap thei. A nih chu in Kan tui tlang lutuk. Thawh ho na that em a ti nih chu pakhatna ni awm reng pawh i lo ni. Aw. I i hmel pawn a zir kan ti nih aw. I An lo sawi lawk tawh a ka pian hma daih hian pakhatna ka ni dawn tih hi. A ni lehkha mi lehkha zir kha i i lehkha zir dan e engtin nge engtik hunah te nge i zir thin tih kha min han hrilh leh ta che. Chung tur ni kawlah a her liam hian ka zir nghal a zan lamah chuan. Chuan zingah chuan chhak tiang kawl rawnah tur nipui a lo her chhuah rual hian ka zir leh nghal char char thin. A nih chu. A nih chuan i Engtik hunah nge ni tlak rualin chaw in ei a, i khatiang khan chaw i kham vel atangin i zir tihna a ni maw? Aw, aw. Khatiang tur khanin kan chhungkua pawh kha hei i Management Authority by the Government ang deuh khan tikhan kan kal chho nih chu. Aw, kha kha chu eng pawh a awmzia chu lo ni ta se. I eng subject nge nuam i tih ber le? Min han hrilh leh ta che. Nia, ka subject nuam tih ber chu i Mista. Mista a. Aw, Mista i nuam ka ti ber a. E. Chuan. Chu chu sikul tinah i subject, i subject nuam tih chu a awm vek em? Ka va hre ngai chiah lo. Ka hre lo, school dangah chuan ka hre lo maw? Aw. Mista hi ka subject nuam tih ber a ni. Aw. Subject dang hi chu ka zir vak lo. Aw, a nih chu a. Mista hian a lo kim ve vek a maw? Class ten ah khanin class ten Ah bik chaw maw Mista hi awm ka lo tia a ni chuang lo nge? Kha Aw, kha. ka hre lo, ka la zir lo maw? Aw. Class ten thleng chauh ka la zir a keimah pawn. Ah, a nih chu. A ni leh, i i lehkha zirnaah hianin i lehkha i in lehkhabu hemi in i textbook ami bak ah te hian lehkhabu dang rawn te i nei em tih lai kha min han hrilh leh ta che. I maw lehkhabu dang ka rawn chu maw? I Atlas. Atlas. Aw, Atlas chhiar thin. Map awmna ang chi. Atlas. Ka hre lo, Atlas ka chhiar nasa. E. Ka ka zir chhuak vek Atlas hi maw, ka by heart chhuak vek. Chu chu nangmahni zirlai bakah i zir. Aw, kan zirlai bu bakah khan maw Mista bakah hian Atlas ka by heart vek. A nih chu. A nih leh i lehkha lehkha i zir hianin i zanah khanin dar engzat thleng te nge han men thin? Ka zir bakah maw? Aw, a i i dar engzat thleng nge i zir? E, ka lehkha zir chen maw? I ka chhungte men chhung a ni mai. Ka hlau a, ka meng rei ngam lo. A le aw le. A nih leh Atlas lo chu lehkhabu dang chu rawn em em i nei chuang lo ta tiraw? Aw. Umm. A nih leh i hei hetiang kan chhuang em em mai che a, i internet people ho chuan. Aw. Khatah khanin i i leh i nangmah atang hianin zirtur tam tak a awmin kan hria a ni. I thiankawm te i fimkhur nge nia, ei leh in te i ti tha nge, i chhungte support na vang nge khatah khanin i Enge i thian kawm duh zawng te khatiang chi te kha min hrilh thei ang? Ka thian kawm duh zawng chu maw kei ai hmelchhia hi ka kawm duh. Engati nge? Lan tha ta awl. Aw. Chuan. A zirna lama puih theih E zirna lama min puih thei tur chu aw. Lehkha thiam deuh deuh hi ka kawm duh a chuan exam na an bulah ka thu duh bawk. Chuan lehkha zir reng mi ka duh a Pathian ṭih mi nute hauh ngai loh, hauh pawh ngai lo chuan i vanram kai ngei ngei tur ang chiau hi ka kawm duh. Bible chhiar reng mi, mi nun nem, thu ro ianga zaidam. Khang khan zirna lamah khan nasa takin a pui che tihna a ni maw? Zai thiam em em te pawh. Pui ang, aw min pui nasa lutuk heng ho hian. A ni leh lehkha zir chu i hobby pakhat chu ni ta phawt mai a, thil dang lehkha zir bakah enge i tih thin i hobby pakhat tal i min han hrilh leh ta che. Lehkha ka zir loh karah chuan ka tawngtai thin. Umm. Chu zawng chu mi. Aw, tawngtai char char zel. Enge phone khawih tih te i ching ve em? Games khelh te. Ai, Kan ram tan ka tawngtai thin. A nih chu. Awle. I khatah khanin han zawh belh leh lawk lai che ka duh a. I hemi pakhatna i nih theihna chhan ber topper a hlangkaitu ber che i nia i hriat thil te kha engte nge niang? Enge i i zir nasat vang nge nia eng eng thil ber nge nangma ngaihdan kha? Ka ngaihtuah mai mai a maw? Pakhatna ka nih chhan ber chu Hei kan van nei a, ih hmelhriat te kan nei tha a, tian sawipuitu te kan nei tha a, chuan ih ka bula thu te ka van neihpui bawk a, ih an nin an lo thiam em em a, ka thiam loh ang khan an lo thiam ve zel bawk a, chuan ka thiam ang kha an ka hrilh ve lo thung a, chuan zirtirtu ten min support em em a, zirtirtu te hianin exam hall thlengin min tanpui a. Ka school kal tir atanga exam hall thlengin min tanpui an chungah ka lawm em em bawk a ni. Ka kha an tanpui dan che kha kim chang zawkin min hrilh them nge a sawi vek. Sawi chhuan phal lo a. E aw. Eng maw cigarette lovers a ni an ti. Chu chu maw i one side love for the people and therefore. A nih leh i hei Tunlaiah tian i nangnin nangni hi kan hmachhuan tur ten a kin zela kan hmachhuan tur ten la ni ta a ni. Aw. Lo tling i tunah tawp pari lo nia nakum lamah chuan tikhan in kai sang zel ang a. Enge i aim in life i nih tum hi min hrilh thei em? E, ka aim in life chu task force a ni. E teh daih chuan. Task force nih ka tum. A chhan a awm em nge min hrilh tur te in em chhan? A chhan chu maw? Thil hriat atan aw. Chhan chu maw? I an pa ka ti. Umm an pa tih vang ringawt. Enge chhungkaw eizawnna tlak a ni dawn em? A ni dawn em i task force nih kha? A Eizawnna lam pawh a niang a, i tian a tha dawnin ka hria task force duty ni emaw tian mi an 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 khung vek ta chuan khawlaiah khawlaiah an duh dun ang kal thei ta a ni khan khawlai pawisa bo pawisa chhar tur te kha tam dawn em em ta bazar ah te khan pawisa chhar tur te kha an hre teuh dawn a khati khan chhungkaw eizawnna chu a nih theih ka ring. A nih chuan ram danga han kal a, Engineer, IAS tih vel lampang nih kha chu i tum hran lo ti nai maw nge ram danga kal chhuah hrim hrim i hua nge eng nge awmzia? Motor ka rui a, ka kal ngam lo aw. Aw, a nih chu. Awle. A nih leh a tawp zawhna tawp lampang kan hnaih dawn tawng a, i zawhna pakhat kan zawh leh duh che leh eng nge i i i. Mipuite han hrilh, mipuite ka tih, zirlaipuite i hrilh hriat atana ka tih hei tunah tling zo ve ta lo i pass lo ang chi kha fail ta bik te. Aw khatiang ang chi te kha eng nge i thu han chah duh te ni ang? Umm chah duh ka neih chu maw? Aw. Hei ti hian in zir tha peih lo a kei chu ti hian ka zir tha peih a, i ti hian ka awm ta a. Zir that, a chhan ber chu zir that, zir that kha a ni mai a. Tikhan, mahse lungphang miah lo ula ka ti duh a, college ah kan innghakkhawm leh vek dawn nia, ka lawm e. A ni leh, kha kha chu a fail ho bik tan a i thu chah Aw, a fail ho tan. Internet people hetah i thlirtu mipuite hnen lamah i eng nge zirna chungchangah emaw khatiang lamah khan sawi duh bik leh i ngaih pawimawh zawng ang chi kha sawi tur i nei em? Aw nei e, i maw? Ei, Paul sawmpahniha topper ka nih leh chuan nuaih thum ka sem ang tih kha ka sawi duh a ni. Chuan ka vei zawng pakhat han sawi leh hram ka duh a maw? Mau hi ching uar ang u tih hi ka sawi duh a ni. Hripui do nan hian mau a tha lutuk a ni. Khang zawng zawng hlawhtlin theih nan khan lehkha zir bawk. Aw. Mau tuai ei tam ila, rawtuai te. Chu chu a tui em em a ni. Hei hi Mizoram kan intodelh na tur a nia. Chuvangin hripui do nan pawh hian mau a tha em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle. Nia, i a lawmawm hle mai. I hun tha te min pe a, hei i nakinah i kal leh zel na tura duhsakna sang ber kan hlan che ni. Umm, kei pawh ka lawm e. Tiang ka inkawm zel ka zir leh nghal char char ang Paul 11 zir lai tur. E, ti leh nghal char char dawn a. Aw, zir leh nghal char char dawn. Ani class 12 Ah pawh tawpa ni lei tum tihna a mi? Ka tum e aw. A nih chuan kan inkawm leh nghal.